tlangwal don toy devin ai thanga omna lalupa za thanga in lampan an tum mek lai chuan pasal thalian kunga chu an ma tak chuan lo dingin voina hian tuma kan chai lowang atum luin om chuan ke himin ma chon ma sak phota ngayang tiameng sen ram chung chuan alo mel ram maya chuta pasal thakianga chuan valupa do khuma po chu lo ding vein keipo kan pasal thalama hian ka dinge he thil ti tu hi kan hriat chu huna chuan inkong ka dalowang mase kan hriat chu ma chuan i om mai tengu aron ti vele ta khau maya chuti line ro thianga la chuan a ming chen hu khu bo narem chang man tumin nunglama tang chuan tlangwal then khat vui por chu lo tum ve me boka pasal thalian kungan ro thianga che vela mu chuan chang khel khol hian ro lir i huai sen thar hle mai a ral kan be lai khan khoya ngeiom mundanga lo kal son hau suang che lalina ko huna kal mai thei turin lo om reng che tuna taka i huai sen view chule ahan ti chang ta fal maya tlangwal ho po chuan an ral be na tu man ro liram helan mu hau lo tin riat chuan an phun ta sup maya chuta ro thinga chuan za thei lo chuin tlangwal ho le pa ho zong in ombo veka nunaw thamon turan om ta silova chung ho thamon tur chuan an tom khom na khan ka omani ral ma siam lek nen kan poimo dana in angreng ahan ti chuan valupa do khuma chuan tuin nge nunaw thamon tura ti chea tia lo zot le khau mai chu ro thinga chuan chan ngai na hrelovin a hoi hai hle maya mase bulading tlangwal pakhat chuan lo chan vein ro thinga hian ral bei ve lo ma sela nunaw lo thamon chu ati tur tho ani thei zong in anglova nunaw khomin harsatnan to pal thula alo omrem chang hlau chu alom omani tia thlawang alo hau ve ta ka chuan ro thinga zaklu tuk po chu alo ziom dewa mase an ko pasal thale valupa te ro chuan chu ting chuan ngai dan ani hau lo thung valupa le pasal tha te chuan tlangwal ho chu leng chuaka an beng te chu chingun deuh tur chuan an cha lalthun mu ma chuan boina ti pun lun zong le boina siam zonga tongka nei lo turin an cha pasal thalin kunga chuan ai thanga chu an saltang chu tu ni chu aring theilowa achan chin hriat ang chu valupa do khuma chu hril molin ai thanga mu ma sak chu than hriat awangin hrangkhuma tein lama chuan an kalta hrangkhuma chuan fim khur tlukom lo ti hriat awangin an bu dana in te a chuan a lo khung hranga pon lama chu mai lo na turin thing tuaya kal nan mai ba ka hrui nangin a lo phur le vek boka tuk chuan ela hun lo wangin angai na lo la om renga pasal thalin kunga le valupa do khuma point a chua chun ring hau lo ani heti lai hian hrangkhuma le lian zula te po man mo takin an kal thuaya an mi te kal na ni oman rin lam chu an pana nu man han zon chuan eng nu ma mu tu reng om lo beidong takan zon nu po chuan mu tu om tlat lova an rin kal mop mai ni mase chu tianga kalngot chu thil thaber ni chuan an threlova nu ma omlem lo tengun takan en chian le nu chuan ruwa sur zeu wangin aram po nong hle mai sia masen han zon ngial point nu ma thar mu tu reng om lo lian zula chuan fiam thu ti tak deuh hian an thlok the niang a tina han nui haka hrangkhuma po chuan an nu chui chu maka tin ati dan tur chu ngai tu rawa ti dan tur thazok la chu angai tu chuak mai thei si lo chutia han din wang nu chuan thil hriat chuan nei ni om tak hian a han tho haka lian zula la chuan rang zet hian enge ni ta tina lo zot ve vata tin hola khan mol tlong tlangwal te laka an tlom mai kha na ti le maya chu wangin hunrem changa nei theina turin an ron phak ma nge ya an ram thlen man chu adu thu sam le atum berani ai thanga beratel lo tlat mai chu makatia hrangkhuma na kol big tlat chu engemaw tak om chuan a ring ani
amule te ni ngai chuan arang lama da bo nge chu duwa tunari chuan him taka khuwa thlen phota a thian te phuba atam theyang ber lak chu athil tum berani ding taka an khuwa pan mai chuan an ron zui huna an phak mayang ti hlawa chu wangin an khuwa chu pan ding ngal mai lovin an nu thup theyang ber turin tlema kual deuh hret chuan an kalta ni heti lai hian mual tlung lal ina chuan rawn rel ve mek boka valupa do khuma le pasal tha lian kunga po an tel ve a an mi man te chu tu chu tunge niang ti le eng tia chu nge ni ti chu an ngai tu thina an bang bo hle lomani lal thom wunga chuan pasal tha lian kunga rot nangin HRÄNGKHUMA te lo thlen nga phot chu thaina hria tuk chuanei khama lian khuma teram wana aralin an tha tak ruang kha lak phot ni se an tia khochunga ruang om tenen chuan sengfel phot chu thain an hreta ni in lama ruang sengfel tu le ram hnuai ruang la tur te chu in semin mani ti tu theu ti turin tuk chuanei khama lalmuala kalkhom le phot ni se tin tlang au chu an au tir ta jinglama beiselo boruak om ta chu an tumlo dan anga in her chu angai le ta then khat kho har ina lengin then khatin an khodai ruang an seng hoya then khatin ruang zong turin an tuitlan nar laman pan boka mani ti tu lam theu pan chuan an pheta sung mai le heti lai hian HRÄNGKHUMA te thian dun po chuan ramri lui panin an thei anga chak chuan an kal sawa HRÄNGKHUMA ngai dan chuan an nu chui hi an nu ma po mu sela pasal tha vekan ni wangin an nu hi an tirul chukanga chutian nun jon boi chung chuan late khuan lo thleng man don ani chu wangin an nu chui lova an kan nge tur ramri lui pan phot chu thaberin a hria tuitam lai ni wangin suara chun an kai ngam kher lovanga lidam laya puma an kai chu ringa tin pum po chu an buat sai lok nge chu ringa achan po an lo kalam khan lotling taka hole chu anin ring nge dona an pum siam sa te chu mun hi ma chun an thlung nge chuan a ring ani man mo takin thei hai lui ramri lui an ti bok chu an pan ta thei hai lui hi khochak lama tang lo luang thlain mual tlong le buang pui in rina chuan alu thla mual tlong ram china chuan chimlam hoya luangin mual tlong kho zona fing li vela pel nuin khotlang lam hoi zong in a luang le a chuta tang chuan luidang a fin ta ni ramri lui tia an ko na mun hi mual tlong tang chuan zan ni ri ka nia man mo takan kalero chuan zan khat le choma po an thleng manani HRÄNGKHUMA te po chu man mo taka kalan ni wangin ramri lui chun nai viau toa ko en chung zong kalin an kal thelo topa munrem changa re buk po salovin an mutop maya men chem ngam lo wangin thosi le wangwat po an tam nge mai ma se chu tiang thil chu an lo ton fo toni wangin an thil ti tum thul nan chon an mang hau lo thung atuk vartin a chon thowin chothing le sare pan ken chu tuite lo chon an bar nil nuala man mo tak chon an kal le ta ramri lui chu fere san vela thlengin anan chol re rona korte tuite chu inin an ha te chu dam song maya lui chu lienin sur po beng cheng kher mai achak lok chu lidam duai mai hi nia chulam pan chun rang taka chowin lilai chak deuh tuinem na lai zon mual tlong ram lama chuan pum pathum ngot mai hi aloin thlunga an mitang tlan chuak te chon chulai mun chu an ron pan nge ringin tuipui kam thingzung thlar phena tang chuan an lo chang ta an tomna chuan thosi tlip le khuai nen ran nung chi mom tak tak chuan an vir sek maya a reidu kher mai chuti line thom nei la chu rem box si lo an nung la chu chum kar ni na hem chang chuan asavin tu mai boka lian zola pe chon thom an ria thar to e mawangin an khalman lo ni chu aring hial to a nakin dewa chuan ni her tan to tin thom chun hreta anin ring zual sau maya chutia chelo chang lo wan lo thlir lai chuan an pia trio phowa chuan mi pakhat chu ran chuak ta thau maya chuta han hoi kul zakin
tuma mu ta lova chuan a thian te chu han hui zawa chuta le midang panga chu ramatang chuan ron chuak ve le ta chuti lai chuan hrangkhuma chuan lian zula hna chuan tuna hian kain lan dona an silai khi an chu ni chuan a pia zawk hi kap don nia thel hau suang che tia cha nu chuan silai tin sa reng chung chuan a pen chuaka in tha mo pu teu in vaman mo mel ve tuipui kama thu cholova kal tlang mai ten tum tak ni tiel ti hriat faran hian han tia an ni ho chu an phu chiang kher mai le ma se re an buelo silai keng pani te chuan hrangkhuma chu silai nan tin rual thota an tin ngil man meu lo ti chuan hrangkhuma silai le lian zuala silai chu puak rual thota chung mi pani te chu pai ang thorin hnunglama chuan an kat noka an silai chu thlawin an tluta an thian te la chuan midang engzat nge om tian hriat lo wangin chet tho tum reng an om lo an silai keng tu ten tluk ta ka chuan hril hai takin an ku chilo hoi ve tamai maya ma se pani chau nian lan ta ka chuan pakhat jok chuan silai chu chhar tumin han ban zawa chuti rol chuan hrangkhuma chem chu thlok phei zokin chupa kun lai tak chu anaka chuan vathil ta hroi maya lenzula po chuan silai mu churang takalo thun le toin alo tin le man reng towa chuda tin no la chuan nangma bok mo ni le a arpachan lai chuan I huai fe maya in thian pa hroka ka zai rual khan kalo zai hlum ve ngal mai lo che ni ingamani chuan kama hin lo ding ta che silai nen chau khanem ni huai him taka in thleng po ni la nangma zong chuak tur hian kalo le thowang ti hi ka thuro lumani a han ti chuan hrangkhuma po chuan iman mo luan ni e puwa kanin ton nan khuala tlai lo nunglam kha han hoi phot mai teu ti pain a thian te pani chu silai tin chung chuan awan naya chutia le laman hoi chi chu rang takin silai kom chuan an luwa chuan han chua ni kho hrelo chuan an let ta hol mai le lian zola hne la chuan kan pu khalo veng tharo ko mo bolte khalo tu mange a che lek chuan ka pop mai ro chete point karing lo ania ti pa chuan ram hrui te chu chat sokin a chut thluk tak te chu phur ngal mola chutia phur zo chuan tin no la lam churon hoin iduang nge chuan hun chui nei molang in tlan chuadana hian itu pa in rol lo tin zep mala a chua cheu ni ti chu kan thavek towa tuna po hian mithiku a loi mek ta veang ama nge na soi vekani ti na chimbu doya chuda tin no la chuan achunga kutlek tu te zong chu an chung koin kamang vekang katupa tluka pu te tan rin om le man tlak hi an om lo asin anunin zualova ahun ma pil rala in thon le mani chuan hei hi shero akujung tang pakhat aya milu pakhat zel kalanga ama saverin nangma kha kada thapotang che adota ibulami hi chuda fun pui erin in khuate chu an ba kalarul tir molang tinen so ta sang maya chuda hrangkhuma chuan itu pa chuan engpo tok se aphu to ka hmuwa ngai mai te I trong tamma mani ralveng tu te kha lo tuk na deuh se chuan himpo himma na ma se atuk hlum zo si lova ama la chu in thup thiam lo tak mi lo ni vei nen ain zep zo ta lo ni kha a han ti le ta ka phei chuan tin no la thin rim lu tuk chuan a soi tu le soi lo tur po chu adon thei to lo a thin rim na chuan a ril ru fim zong chu a hlia bo vek towa chuta ha chang thial bap chung chuan alo la dim deu ni mo an luru ke dar vek khop khan lo vua se thatur ania keipo khan kut lo thak ve ni la nuam takin ka leng to tur ma se poilo ve an ai o turin nang lei naw hi in om thowalom a han ti lai chuan a thin rim mai te chu a sen vek towa a mui te po chu a khur hlok thei hiala hei tak hi hrangkhuma tum ruk dan ani thin rim awanga fim khun na hlo tir hi atum ber khania
tin a thil hriat du pawh chiang takin a hriat phah ta bawk a tin hnawl a chuan a lo rin ruk dan chu a rawn nem nghet ta chiah bawk ani chutah hrangkhum a chuan i kai ang tam ta e pasal tha in chhal ve ni ngai chuan i chem kha phor la ka hma hin ron ding ro le ti pa chuan a chem sei keng chuan a ding kak ta ha mai le ro thiang anu hi ngai ku ngi ni a buang pui khuwa tangin tuna pasal kam luai hi a uma anin nei dan po hian soi hlo khop mai ngai ku ngi hi fanumalani wangin chung ko duat ron ani a amai ro chu duat em ma se rual el na chang hretak ani wangin meche tai ma le viak thatak ani thung chuti lain thildanga sel na tur chu wang viau ma se meche bon chak lo ni wangin soi se pe ro chu akai hle thunga an soi dan tak phei chuan ram hnuai a thing che rin hriat atang point tlangwal tam tak chuan an pana an lo cham ngai lo an ti hial thin ani ro thianga pa te hi buang pui khuwa mithiralin an kala chuta chuan in tongin ngai kungi hian ro thianga pa hi ta ni heti hun lai hian thakhat lai chu thi hul to pu tur mai hriat lo wangin rem chang taka tlangwal tura hmu hlau chu bo pel lovin anin soirem ta ngai kunginu le pa te po hian an fanu nei chun hi aum dan an hriat ve wangin harsatna siam lovin an soirem mai renga tuna ro thianga pa hi nulalama chuan om takani lova ama du tu hmu chunani wangin a hnar phal lo naran hekin alom em zoka ngai kungila chuna bum hne em mai bok nen a hriat dana chuan ro thianga hi athisena piang liau ani ma se thudik chu ngai kungile achungte mitlem te chau hian an hria ngai kungi u tin hnola hi pasal tha huai sen takania buang pui khuwa chuan an chuan vor ber poni mol tlong khuan lo zin tum khan ro thiang nen aru ka in muin rem ruan na engemaw nein anin thla ma se an rem ruan da nga thilakal tak lo wangin anin beilai po khan ro thianga kha ain thiar filim ta ni ma se apute te an man ti hriat khan hun rem chang melin a chua ta mi ril ru lak pen nan hrangkhuma te tiang chuan apu zui tangot mai ni helaya hian kan kar tla lok lo teang ro thianga hi ro hlira tialo in tai pom le zau thina hi lo lampol zau po ka nei to mai thei ni chu wangin ro hlira le ro thianga kha mi thum hunan ni ti kha lo hrela thawme chuta le hrangkhuma chuan in ring to takin tin hnola chu pan ta tin hnola thin rim lutuk chuan hrangkhuma chu tha nge tumin a thei anga na le rang chuan a chem chu a han vai fur maya hrangkhuma chu hnung tol hretin tin hnola chem chu alo bum zela nakina chuan tin hnola chem ron vai chu va hnai thutin alo khak pera tin hnolan chem vai le tuma akuta lek le tur chia chu a chem mor zum chuan tin hnola ban bul in vuana chu vit ta sok mai le tin hnola chuan a chem chu thlavin a ban bul in vuana hrangkhuman vi sak chu hup chungin a hnung tol dor maya chuti lai chuan hrangkhuma chuan lo ngak hlekin tin hnola chuan a chem chu rang taka chhar lein a ron bo le ta pasal tha pani te in bei chu an rum ngat mai ni hrangkhuma chuan a chem sei chu a mang thiam hle maya in sat ringot tur chuan pasal tha pani te chu anin hliam hlei theilo ni bere tin hnola na ngong sa tuma a chemaron vai le chia chu lo dangin hrangkhuma chuan tin hnola dula chuan a vit ta hroi mai renga chuta zet chuan tin hnola chu meng arwei chungin adul dom chung chuan a thing thin nok maya chuta a han thozui ko ka hrangkhuma chuan chutian na tura om ti reng chu tha tilovin alu chu atan sakta ole khati chin kha hemi thena ta na kan da thei chu alo ni le ta ka thon thu chiar min lo ngai hlut sak thin tu te in zawa in hun man nuam vek ule